Hmasain Lalpa Isua hmingin vawiin lo kal te chibai ka buk cheu a, hei vawiin hi a hun tha kan nei ho thei a lawmawm hle mai a, kum dang kan inkhawm chuan hei pu hi chak lo chung chung khan min lo hmachhawn thin a, mahse vawiin hian chuan awm hmun a lo sawn ta a, enge a thusawi a keimah min hneh deuh thin, amah pawh a sawi apiang a kum tam tawh pawh a mittui tla ti tla thin tu kum khat a zanah Enge thahnem ngai taka chanchin tha hril tura ka inbuatsaih laiin ka hnungah hian tu emaw awmin ka hria a, ka va hawi leh chu ka Lalpa lo ni a, minute sawm chung kan inkua a tih kha ka hre reng thin a, kha a kua kha tunah chuanin a takin a tawng tawh bik a, a lawmpui awm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan vawiin hei hun han lak rehna hun a ni lo va, tawi tein ka rawn sawi duh chu hei Pu Lala nun atanga Rinna a ke pen chhuah leh Pathian thu awiin a nghawng thui thei zia tih hi tawi tein ka rawn sawi lawk duh a. Abrahama pawh kan sawi nghal zung zung mai nga hun kan hmang deuh tawh a. Abrahama kan hria a, Pathianin a ko a, a koh angin a kal chhuak a, chuan chumi hnuah a fapa dan tur ten a ti leh a. Takhan mihring zawnga a harsat thu te emaw Pathian a han phun nawi leh han complain chakna ang chi kha enge Abrahama khan awm lovin Pathian duanga a la hriat chian loh pawh kha a kohna leh thu a pek ang khan a awi a, rinnain a pen chhuak tawp a, chuan Isaka a hlan dawn pawh khan a thah dawn lai tak khan Pathian vantirhkoh kal thlangin Lalpan a rawn bia kan hria a, Hei fapa duh tak i fapa mal neih chhun pawh min pek i ui loh avangin tunah chuan Lalpa i ṭih tih ka hria tih kha Pathian ṭih Lalpa i ṭih tih kha ka thu i awi tih nen thu hmun dang a ni ta a ni. Chuvang chu Abrahama pawh thuawi a rinna a pek chhuah khan engtinge kan tih chuan i ti thlah atangin Isua a lo piang ang tih hei hnam tin an tho veng ang tih kha a rawn tiam ta a ni. Ka sawi duh chu Abrahama kha rinna a thuawi a pek chhuah vang khan khawvelah Isua a lo pian theih ta a ni. Kan sawi duh chu Pu Lala ngei pawh Pathianin rawngbâwl tura a koh chhuah a rinna a maw? A pen chhuahna khan tunah pawh ka neih a neih nasa tawh zia hi zawng ka rawn sawi duh a, chuan kan nunah pawh ka rawn sawi duh dawn a ni. Tunah hemi a Mission for Christ ang te, Missionary ang te, rawngbâwl tur chher chhuah ang ten rinna a thu awi a pen chhuahna khan nghawng leh rah a chhuah nasa tawh zia hretute kan nih vek ka ring a, chuan kei pawh tin ka rawn sawi buai chu kan nunah pawh tunah hian Pathianin min kohna leh min dahna te ti tura min tih theih a ang vek kher lo maithei amaherawh chu. Pathianin a kohna che leh ti tura tih che leh a hruaina che anga i hriatna khan rinna in thuawiin pen la, Hallelujah, tichuan rah i hmu ang. Nghawng tam tak i nei ang. Helai Mission for Christ a rawngbâwl tura Pathian tawh a inhria chu rinawm takin bâwl ang. Hmun danga rawngbâwl tura inhria chu rinawm takin bâwl ila, tichuanin chu chu dam chhan awmze nei ber a ni. Ngaihtuah chingin e, Pathian duhzawng tih loh hi chu maw? Hring nun hi a ho zia hi hei kan kum tlem 30 kan lo tel ve deuh a, kan hre ve tel tel mai ni. Thil ho mai mai a hun hman ral hi a uiawm tawh thei mai nia. Chuan chuan Pathian kohna leh ti tura min tih leh a duh zawng tih loh hi chuan e hring nun hi a ho lutuk avangin vawiin lo kal te ka sawi duh chu Abraham atang kan zir theih chu rinna in a pen a, thuawina in chuan enge le? Amah kal tlangin khawvel in malsawmna kan dawn thei phah enge le? Isua lo pian thei phah ta a ni. Chuan nang pawh thuawi a rinna i penna khan i tan leh i chhungkaw tan leh ram leh kohhran leh rawngbawlna leh thlarau khawvelah hian a tha zawngin nghawng nasa takin ei dawn a ni. Chuvang chuan vawiin i lo kal te hi Pathianin enge ti tura min tih, min koh, min dah, min hruaina hriat chian tum ila, chutah chuan rinna in thuawina in pen ila, Nghawng leh rah tam tak kan nunah kan ti ve thin dawn ni tih te a kha sawi theih ka sawi duh leh mahse aw, Lalpa in tharin malsawm rawh se.